in voin video thara kalo lo ma chiu tun tum video a hian chong te atanga Bangladesh rangamati khopui thlenga ka kalna jin kong karon tilang dona tuna kan kalme kan hume ka hi rang te khua ani a lunglei district a om ani ti chuan kan kal zelanga tlabung thleng sumo in kan kalanga ti chuan tlabung atangin longa kan kal bokanga ti chuan long atangin kuki chora ate kan chukanga kuki chora atangin bike in lai zawa atang darkar li ke in tlang puya kan kal bokanga tlang pui atangin bike athleng thei na chin darkar thum vel ke in kan kal bokanga ti chuan darkar khaton lai mai bike in kan tlan le bokanga darkar vel ke in longin kan kaldon ta ani video lo in lo enzel tur chin ka som du chiwa ti chuan kaptai Bangladesh tui khote in lo endon nia labong atang gan swak mai kane le tlang pui tangin kan kala chuan bike aron thleng thei chin aming ka shet che lowa char number anti ani chu chu kan thleng trep to ni chuan helama kana Stephen amin thla boka ke bakery de mai min aksaka chuan nungber asan kapalian aron kalboka he tun lai borok te wangin rangama ti thleng min thla dong na ni kal ai kale khabutale ka thomno ri trau puisia je ani min thla ni hey hello guys I am still on the way I am walking I almost reach where the bikes service are available so behind my brother and my uncle they're going to drop me and this day because of some problems they are not allowing me to go alone so my uncle will come till Rangamati. Bye bye. Tlang pui atangin kan chuaka chuan number 4 ti kan thleng don ani mail 4 mo eng tin nge ti ka shero ai char number ti number 4 in angreng lo English le Bengali khan me ya chuan ei tun lai bo ruak a thawak lo wangin kapalian te chungko in min thla a ei kapur jongjong min phursak wat ani bazar thleng motor long chalna mun thlengin ka uten min thla dona chuan kapalian rangamati khapui thleng min thla bok don ani hei kai ma cha eng mal ho na kanai lowa chungte lamin min thlau pui em hei katan anti na sa ne
kapalian ania headman ni bok pastor ni bok raw kau than lama te ko tai ma tang pui atang ranga mar ri theng min tha do na chuan he ka bek te ka le khabu te so an ngau ma chuan bike kal na chen chu kan thleng to chuan tuna hian long ringot kan kal do na chuan serial long a chuan kan rei don na tu ka wangin speed boat a kan kal do na ne tuna kan kal me ka hi kaptai Bangladesh tui khwa anti chu ani a thuili takmai kan tlan don ani hi tlabunga aron pem lut kan ti ton nge khami tui chu ani a chu tuna hian khami tui khwa chu hian kan kal mek ani Rangamati khopui chu alo nita ani emi tanga long atang kan chuk anga chuan CNG auto
an kal le pok to ani hi rangamati khopui anti chu ani e lo en clear zel don nia long atanga kan chuka ti chun a khopui lam tak tak kan pandon ani hei dun rama video kan ro tilang tok the selang lo thira bangin lo thu kan soye क्या करे वाला है? और मेरे को तो ये लो भाई करो मार को